ka channel min subscribe sak tu te zawa in che bai vek ule Mittui luangin kirin relo Pasaltha Rothuama le Keimi Bung kuana ngai thaila Rothuama chuan engti ziange tunang hun huna te tui choi tum tak mai ngai thawak lo chung chuan a han ti a lali chuan atui phur sikniap niap chung chuan uthuam voi khatal tui min choi pui pengem naktu ka hon le mai ilo tum to reng box si a atini ni a Rothuama chuan ngoi te lali tunang huna mi tereu revin min mu chuan a thalawang kirle zok mai te a han ti a lali chuan Rothuama bana ron von pa chuan uthuam min mu ma hian ikal vat te ang ti pa in Rothuama chu abana akai ngal dora Rothuama tan takpo ngoi renga zui ve mai lo chu mi te mu la ombok nen adin huna boi thlak tak zet ani tui khur thlen ma mun zol le failai dewa chuan lali chu a han dinga lali chuan uthuam naktuk maya ile le don ti ka hriat khan heilo hi chu du than tur dang ka nei lovani engtika ngei lo zin le ang ti la a hriat pha ka ni se lova ti in Rothuama ban chu akal niapa Rothuama chuan tho khan la khak pa hian ti te ithupot te ang khai ka chunga thil thleng thin te hi abele butin min thong thin maya engtia han ma chon tur nge ti po hi ka hrethiam love a han ti a ti chuan reingial in belo chuan an thudun tareng maya chuta Rothuama chuan i soidu chu han soi ta che hei zan review to ania a han ti a lali chu ril ro ha mel tak hian a thole hak thina athil soidu chu a hu phur de nge angoi rau reng mai Rothuama chuan ingoi reng si chuan heta omreng hi a thaber love tite itin te ang khai ti in thokar han tuma chu vele le chuan lo ku betin leya chuan an thuduna ti chuan lali chuan Rothuama chu abo bet ani tareng maya lali chuan Rothuama ku bet lat chung chuan uthuam ilaka kom dan hi min thathiam lawang tiro keipo kain thathiam bik to lovani ti in lom le za po don lovin Rothuama chu afop ta chot maya mikol sakol ma azam ngai lo phal Pasaltha huai sen le mipa dik tak Rothuama chu lali ma chuan azam lova adoi hek lo zakina khur lova thil thalawani ti hria in ain su mai zokani ma se puithiam thiang lim ani bik lova milem ang maya chakna nei lo ani bik miau lo wangin ami patna chuan ataksa mai ni lo aril ru ngai tu na thlengin aron fan tanta a mei chia mai na zirmia wa engtin nge chu tiang hun le mun du thu sam nula ke kani intichin ngatina abo be reng miau wang chuan Rothuama mihring na chuan ro aron rel ve lo thei talo alali chu ale thal thoka lali la in chu hun chu soimi asilava alo ngar ni awangin pipe pupe ti silo Rothuama chu a in thlung lo ta kher mai mizak zum me chebel bul ngai lo le zai lo lutuk thin Rothuama kha ani taloe moti aol kher mai chak tak le huai takin omphot mai ro ira china piang chu iramani zelang ti ang mai khan a khoi china piang mai chu ata an ningal duak mai si a Rothuama chuan karlawa ram alata duai mai ram lak la chu ram thami engkim ngei tur ti hriat ngoi khopa du om hi ani a han palliam mai phalchi ani der lo hun chu ading ta thua pe moti tur hi ani a engkim mai chu achol zota ani ber mai Rothuama te pani ti chau lo chu enge machen chutia Rothuama le lalin tui khur kongrem chang laya taksa chet na an han chan meu chuan lali chuan thomno in bel reng alo nei talo ma se sarua kadin le piang chuak vek kan ni ang nge in sarua kom chu zaklova za nekin sarua kani ti po ain se phalmol to lo chutia an thomno ten tangkai na reng an nei lo chi chuan ani lali moina le asiam tu kut them thiam zia alan chian le zual ni
Rothuama chuan a han entry na a en ning thei thlot lo atak sapeng tin mai chu uluk el tia ngarem khom le vu vek an ni rin hel ngai na om lo anu te son tlung pong ang maya vum pong al mai te bel mu mai le mi pala de ngai reng lo ti hriat tak maya ko marla mai te amurla anu te bumil tok le ka invuwa athok zonga han phu ai mai te chuan mi thi te po akai tho thei arin om lek hialani adula a han chul thlak sak dena apum tela chu phaizol mun thra an soi ang mai cham diai mai hi alo ni le ta zela akong bor la chu soi ngik ai chuan a mu hian a fi azok an tiang chi kha alo ni a apang tilum ther chuan Rothuama chu miang lawa chu amayang ti a hlau thonom ta akong bor nuai lama han thlenga e khai engkim mai chu abu ang thlapina lo oma asam tam dan le akir buk dan la chu a hran pa ngat rem ani arin om apong lai tur an pong al maya akhua lai tur la an khwar ki kek tak mai si ale aram rin then lai tura chuan luite luang mar ang mai hian alo in then kak tiar maya lak ran thei an ni chuan lo zia hriat nan alaya mol pong duom tak mai hian in ti thu tak mai lailum alo chua anuai chia chuan lung lo tui ai po a luan lu na le luan chuan tur alo ko set mai boka chung zong in rem khom moi na le dom na chuan Rothuama mi pat na chu a hip kang vekani ber mai Rothuama me upo in eng tia han tran tur nge ti a hai champha lek mai nia ma se abo rei lo chu lali ron tre chuak that thom chuan anem ngeta lali chu arum chuak thata Rothuama chuan a chol pha lo chol tur po in lali chuan a du hek lo he khovela hian mihring dangan om ve ni ti reng an the to lo ani ber mai ton mangram ai pon wam zo krama chuan a chen mai ni lavin an han lilu dun tak mai chu an thom mit del ta hriat tham tiang mai khan thomom thei zong an chu a ri thei zong an ri sok mai he tiang reng hian mi pa le me chia hi alo in po the ni mo ti an hriat pha ta ni lali chu ameng phalmol lo abula tlang sam le atham thei ang chu atham ton ha mi silava chu tiang em a athok rin ber tum chu ani hia lang rum hak chung chuan alu athleton seka nom na mai pi alama nom le zual na kot chua athlen don me phei chuan arak chuk nok mai Rothuama po in tunge ani a enge ani thengil thak khopa warin na han thokta ale engdang angai to lo Rothuama chu voi thum aron rum chuak ve ta hoka lali phei chu akur ngot to Rothuama chuan ale pek om lo le khopa tana han lak me chuan lali chunga abok zoi ta le a lali dang ro lu tuk chu huama chillem tur em po anei to lo aron meng chuak diara van ar se engklep tuar ho po amute chem mai Rothuama phei chu ameng pe ri ngang lovaniang che chun zai po arel theilo anom ngai chuan anom tangat ngata reivak lova uibok thom an hriat chuan ril rufim an puvele theita ram chawani Rothuama te pahni chu ngoi rengin ain hamul mula Rothuama chuan lali thum no te chu aben fai saka aril ruwa ero ain thiam lo kher mai hetiang thil hi anuna avoi khat ton na ani a ton sabob lutuk le ngala a handai pel tamai chu poeti hle maya ma se chu ero chuan omzi anei thui to lo khop mai lali ero thung chu thil thani lo ti hre tho ma se adu thu ngeya chu hun chu lo thleng ani awangin anzo nuwa zakle de uma se ahlim ruweng venga ma se soitura wan ngang mai Rothuama chuan lali azia lo hle mai zanina thil thleng chu engpo ni se ho ila thlennon tir to lo itum ve ang ati a lali chu alo ngoi renga zan rei to in khowar po ahlat vak arin om to lem lova
ti chuan thom dim takin a in zui hota a lali chuan uthuam meiche zak theilo le si niplu tuka po min ngai nge yang ti karinga ma se ka mangai em wang che ni ti hi min thiet sakra o naktu ka hoitum ti ka hriat khan kamang ang em a ilozin le hun tur la hriat ani silo ka ngai em che a itel lova hun man hi ka hrein ka ngai don tak zet che ani a han ti ve ta thunga Rothuama chuan a chang mi alo za pui taka ka chan hi ka za theilo hrim wang ani bik lovasin midang laka chuan zan ina itana ka hlan ka za na le ka thiang hlim na kha ka phal ozong bik lovania min sual lui po ni se thi tha in ka tang nge yang chu min hriat sak ve ram ro o li chuan han ti zum le a Rothuama chuan ni e ka thiam alom ma se zep thu a cheng lova ngai zong hi ka ngai ven lem lo ti hriat ka ringa tuna po hian ka ngai zon che hi ka hran lo ka ngai zong don chinge don lo che ti po ka soi mai theilo chumia chuan nang po in min the thiam ve ani yang chu a han ti ve a lali chuan chana han tum le a ma se chan mai dan tur wan ngang mai adu zia le mangai zia trong kam mai ni lo atak nge hin lan tir to a chu po alantir theina sang le ril berin engkim mai chu Rothuama kuta to ani ti hria a chu wangin a chang le du talova ama ina adu le mangai anga alo mangai ve thei taloni po in anat mai angai don ani ti hria a chumi huama tun hun hi thleng ani renga laliti in peng an thlen ma de chuan lalipa an lampana ron kalan mutamai lali chu azong ani nge yarin Rothuama chuan nimbuk phena lali chu apot thuvata lali hlau thong ni tuk chu akur dota ma se wanei thak tak main apa chuan aron mu ve man lo hlau mai thinrim mel takin akal liam ta a lali chuan oi ke chu ka hlau e min mu huna engtin tak min ti angmo atimial miala Rothuama chuan engtin mo chuan lam thatak imut pa in ni ngai tu don nia aom lo lai khian lut phot mai ro han ti a lalin chan le don lai tak chuan anu aron khu takhar maya chu vele rang lutukin lali chu apetek lut ngala mangtha hanin ti khomon na man po ta hek lo le Rothuama po chu man mo takin apute in lampan chuan akal ve ta ngal boka khowar ruala chu adu awangin amuting chuan tho hai palang ti hlau le maya khowar hla to lo buk nen mut lo mai chu atum ta zoka engenge mo ngai to in tapsaka chuan thu a melakain a fo plat lata lali chu han ngai to chuak le a apa khana mu hun avuak nge chu aringa alaina re khop mai an hun man da na han ngai to let le a ama chawa ometilo chuan azak chem mai ngai zon tla ka ni em ti te han ngai tu azom zela a mel phei chu a chhan lo ami zia le nung changpo zan in thil thleng ti lo kha chu han soi se le e na tur po a hran lova ma se ama zokina meichia alom lo hrim na hian ngai zong nei a pe lovani lalipo a iai le adu lo hrim lampo ni lovin angai zon zui ring chi lova lo ngai zong don ta te reng po ni se khuwa mun lo nen anin mukhat don si a chu wangin ngai zon zui lo mai chu afin thlak berina hria ani chutia engemo ngai tu kwal vela athut lai chuan khuwa po aron var ti ta der mai Rothuama chuan zan lama an hriat lok vek to tho wangin apu te po kai tho lo mai tha ti a ti chuan a in siam soka leilunga lang tan ti chuan an kholam pan chuan a chuak tawang wanga khuwa pel don chuan tumlok po nei mi asilo hian kho chung lam chu han hoile zawa aril ruwa lali aron lang hal zoka tuna hian tui takin amu hil mek ang nge lau thong takin athode de pang nge ama chu aron ngai tu ave in muzai reng arel bik lawang ti te angai tu a
chu tiang ngai tua na a han nei ringot mai po chu maka in ti deuh hle maya ma se adu le tumreng po ni lovin angai tua na chuan aron lut miau mai si ani Rothuama chuan chutia aril ru a lali aron lut zok mai le a han ngai tu ta chiam mai chu maka in ti hle maya ril ludang put tumin an kholam a han ngai tu lui ta daya ti chuan mung chang lovin akal moka ataksa chak tha in azuan zang boka kongkal mai chu thei takani mual pong phul mun zaw vak lo apu te kholan thei top na atlen chuan a hoilet wanga reichol lovin akal le thuaya aril ru an kholam alen to wangin chu chuan apot na deuh po anima na akal chakher mai sakai lui thlen chuan choma alo her man thret to a sakai lui chuan cholin a chofun te chu a han theta sakhi sare pa fun nen chuan tuiti takin a eita a mana sakai sa lum lai te amit thla alo lang iara alung po aleng velek lek mai chowa kham chuan me han zule lata reimoi to ka thut le nu chuan sakai lui chu thuiwak lo zo a chakai khora chak tatlat maya a tholoka luihnar lam chu a zo chhota a lunglian pui chu phokin chakai man ta zau zawa sakai lui hi chakai tamin chakai po lian thale maya a hlat tham deu wang hian mian kal tam lo boka ei khop man chu har lo takani Rothuama po koi thum koi li vel zo man chau ti chuan chakai hrol zet bopui lian tak aman teu to a kalzel po chakom viau ma se in thlen thuai do wangin luimong lama chuan ale thlale ta zoka chutia ain herdon lai tak mai chuan ake chu aron na zok maya a eng chuan min lo tai ve chen chu ni mo tinua nu chungin ake chu zuk ena ma se khoilam hling zong lo ni lo chuan chongkor banrek tiat vel hian ake alo chuk chu ni in Rothuama chuan ake chu han then vak maya chongkor po chu lam ni don hi aleng dor maya Rothuama chuan a chem chu phorin nang zong phiang sen khan ka chuke temin han ti ve khang lan chu le bung saria kan chu ateng che ti le rul omna lam chu panaruala chu chongkor chu tlan chiat tumin atleng ve ngal boka chu rul chu alo tleng chak ngang maya lautlan chi ani boka atleng pur mai a tula alo duai bik si lo bung saria chu atung bur mai bok si luidunga chuan ain ta zak maya atopa zong angal sang zok na chuan a phata a amai mora rabbetin tal chu atuma tal lai chongkor ngonga tak mai chuan an sat mai le abung chiang ngei mai che chuan ti pa in atan mok maya bung sari an tan meu chuan tleng tur om to lo kher mai ma se Rothuama po re vak lawa rul tur chuan aron fan chho ve ta a anati chu a then ve chak maya anua phei chuan ake chu aron vung mar talu maya pen pui a har ta tral mai ma se Rothuama animia wa chongkor chuk wang mai maya kongkal ti balha chu atum bau lo ana nei lo kalmia maya ma se adu angzan chuan kalero kal chak thei ta lo patam tak tluk pui der tur khopana ni ma se ani chuan apal lui mia tho mai adu anga akal chak thei tak lo wang chuan adu ang huna po khuwa chu athleng thei ta lova kot chu lung do athlen chuan lenglen ar an lo kuang al to a ti chuan muang changa kal zelin an in chu athleng ve thei ta rama zanria te han ei kham ve nu chuan anaw nula chuan adu lo chung rul chuk na muam ma chu ti fai sakin damdoi an hriat ang anoi lui saka achon le mal pui thla zong chu alo vung marlu man to wangin ponche hu in azu chak boka anu chuan an artui chu hip turin aron lak sak ve boka Rothuama chuan khai vada te kanu mi tereu revin an hri ange
chutia dam lo song bol taka min song bol chiam mai thin le heng te chu choi ti tui tok lekani hi mi patan alo ti a ar tui po chu ai du lo na samai anula chu ateu hlar to maya mi pa ti le ringot thin mai kha bak ba ka dam lo om chuang em ni mol le lutuk mai pa siar ti in a ang hlaya ma se adu lo chuan eng ang po in barlui tum ma se ai don chuang lo ti hriat chian ma wangin ar tui ron lak po chu ada taw le tanghang nganga Rothuama chu alo nui tuta Rothuama chuan kaleng don ania ti le chu arul nga la a thian pa lian kimete in lampan chuan akal chata anu chuan en zui pa in ama hriat tham lek si hian taya em thin tak hi chu o apa hi awan chun fu tak ati zui wanga Rothuama na lian kimate in avalut chu an lo lom der thiam ngang maya lian kimala alo tong thei to a thian pa Rothuama mel mu rol chuan arak teng tung to mai si a Rothuama la alom luata abang big lo soituran nga dun nge mai an thian dun in mu chu an hlimbuka lian kima chung tele midang lo om ve te Mittui po loma wangin alo farru fap mai lian kima chuan reivak lova nulari mang ti chuan lamin Rothuama chu asom rang tanal maya Rothuama chuan i helavin te lulele ti pa in azui chuak ve nga la ma se pon an chuat chuan nula po rim tum talo chuan lian kimani te in lam chu an panding ngal ta wanga an thlen chuan lian kimani chuan vokcho alo chok phuan bara lian kima chuan tlang nel faran mai hian kani kan nula rim tur hrelo kan lo leng idu chuan i vokcho chuan lai kha kan lo vilange idu le len san dai ro ati lut langa lian kimani chuan nangni pahni ve mai chu nula heti zat oma rim tur ka hrelo te hanti apoi lo top chu kha vokcho hi lo chok ula kan thenom dam lo ka kan ve man juk ni hlawa alo ti ve mai boka chu Rothuama le lian kimaloma ata chiang kher mai lian kimani chu arwal chuan Rothuama chuan thiana thil hi amak ngot mai nang hi engtik lai tang khan nge lo tong theile tak an ti a lian kima chuan phur zet hian min zin bo san tu ka tang khan mole izin lawang ti kha ka hlau te asin alo ti vara Rothuama chuan mak ti zet hian chu ka zin san che wanga tong le theilo ni mo a han ti ha a lian kima chuan chiang ma mi po an mu to ma se englo a han ti ba deuh nia ya Rothuama chuan ngak lel tak mai hian englo chu enge ni han soi thuai te ti in ngak lel ti hriat tak mai hian alo tur seka lian kima chuan i englo ka soi thiam chi big lo lom an mu to a mu chu ma se tu ma mu an phal lo an ti chi phei chuan Rothuama beng chu azek to mai mu an phal lo a engwang nge enge chan khoya nge an mu a atita sek maya lian kima chuan an soidan chuan sakei lui nar lam ipu teram chin sia khian ani ome an soidan tak phei chuan thilmaka tamlu tukan ti a han ti a Rothuama chu asata zak mai thilmak a eng thilmak mo a han ti le a lian kima chuan ka hreve vek bik lo lom i hriat ang khan ke chu khati mai khakani a kalpo ka kalve thei hleinem kan lalpa la chu tual tha a in pe reng angin an soi bok si a karil ru hi anuam lo te mai ani o i lo thleng hlau chu ka thla muang huai mai te chu alati ta dewa chu ta zet chuan Rothuama chu ain ngai tu muk ta kher mai enge ngai tu phe zong hriat harsa ma se a mel le cheji a chuan palzam mai chi chu an lian kima hne na chuan ani le kan lal fanu ching ma mi chu tuna atha sozel mo biak tlak le kum tlak te ani em ti in han zota ma se lian kima chuan alo hre thui bik i kho si lo Rothuama chu han chek tlaka a thian pa hne na chuan ani le thian pa
khatia I han tong thei lo ringot mai te kan thing phur pui chiari han dam lo vak ringot mai te kha chandang aum thei ni ringem atita khol maya lian ki machu angoi wanga ka hechi big lo ma se an soi mangin kanat dan te ka tong thei lo ngot dan te le chiari te thian dunin min ria pui tuma thilom dan an soi ka hriat hi chuan makati a enge mothil diklo in phum ru hi chu a om ngei ka ring chu wanga lom nangma ber hi zinbo to su ka ti na che alo ti ve khawa a thian pa thu soi zong zong han ngai tu chuan Rothuama ngai chu a tha thei to mi lo ma se a englai taka chuan nge thil diklo oma thil thalo in phum ru ti hre chuak thei mai bok si lova ma se zon chu a chui chu nge chu atum ru ta kher mai ani le thian pa enga tinge kan lal fanu chingma mi chu muan phalmi lova enga tinge khulai le nan khap sak ngot mai a han ti le a chu zong lian ki ma chuan a chang thei lo mai ni lovin ami ka mak po alo reng lo mai chu tak chu hriat angai ni ti Rothuama chuan a hre thiam nga la chu ta tang chuan a thil hriat du dang zong po a hre thei nge yang ti aring nga la Rothuama chuan ngai tu awanga lian ki ma chuan enge ngai tu ti po hrelem lovin alo be boy ve chen boka ma se Rothuama ril ru chu akal ding laklo to tlat Rothuama chuan a thian pa ne na chuan thian pa ti hian ti te ang kan boruak ton mek thil thalo le felhel in phum hi kan hailan nge a tra in ka hria thil makatlinga enge amak nalai tak kan zon chu si lo chuan kan khotlang hi kan tluan karing hau lo mai I chui chuak dun dom te ang a han ti a lian ki ma phur zong tak mai lo ni le nga la atu khua lo war chuan Rothuama ke vung po alo zi om to hle maya ma se mak tak main avunga re tiel lai chuan anatul thung tlat mai Rothuama me po in han pal lui ngel chuan tum thin na a ati lei thei meu lo zong ani ta bere anula chuan asar hulain en kolidu lo te chai ani kha ka hlau thon nang nge ani don ta ni hi ti in alo hau ve chen mai boka Rothuama la chuan mai thina engmani lo hi choma kan ha dam puyanga chunulama chuan sawa ka vele nal nalang alo lati khum fowa anu chuan chang lem lo ma se alo mil rang na sange mai anu le naw chuan ompui antum te na a ama Rothuama berin adu miau lo wang chuan ngai tu aru tak si in an fe san le tange nge a anu te an kaliam ta mo ti a Rothuama chu ipte pui akin an kom thlang lama chuan abai thlanghal au awa an thenom pa chuan alo mu a e khai kha thuama engti ziang nge ni tangaya I bai tak au mai alo tilang langa Rothuama chuan rul karap pala lo mole na phei chu ni lo run luinan kan bai lui ve de mai ni hi ti in abai thazela thlang fe a changel hung om na thlen chuan changel kung khat chu a han chok zok maya chu chuan rul chukna muam ma chu adep tangar ngara chu tiang chuan changel kung khat chu akede nan amang zo veka chu tia ti zo chuan in lama abai chhole ta au awa chu tia rul tur changel fo chu tira tanga reilo te nuwa chuan ana chu azi om ve ngal huaya asoyang tak takin chun hera chuan baipo abai tamang reng lo savave pa a chingma mitne na an thing phurna vel fantum chuan a chuak thei tamai renga ma se ake chu damvi alani lo wangin indim de hlekina kala an thing phurna le korte tuya zuk choina mun vel te chu afang thuaka atui choila ya chingma mi amu na te chu afang kim le dapa ma se thildang lam phei chu eng ma amu ran lo ti chuan akal kual zela sawa per tur amu chuan a per pa zel boka sawa po pangalai a per thlaman der mai ti chuan an hon dona an phur intan na la ya chuan a han thu chol wanga a tui choina mau thei thlang dewa lola litnga chu azuk mu boka
Rothuama chuan chumi melwang wang chung chuan an thing phut laia anom dan zong zong chu ahan ngai tu led le a chutia ai ngai tu ding em lai chuan api dewa sakein ama alo thlir dau lai chu avam huta thut maile Rothuama ngai tu na kal ding lai chu atop chiang kher mai sakei en ran chung chuan muang changin a ding chuaka sakei nen nanin kar chu lam som vel ani erin om sakei nen chuan ain mel chiang dun kel kol boka anin mu chiang dun kher mai mi huai sen Rothuama mel le mit menga chuan zamna le hlauna chete ma hmu tur om lo ang bokin chu sakei mi ta po chuan hlauna tin ther tiat po om chuang mi lo Rothuama chuan chi ai mi lovin muang chang hian asamim chu ahan zen lut zal zala achem tumfonga chuan zuhumin aphot chuak le zal zala chuti chung zong chuan an mitan khap dun ei lo Rothuama chuan an he don lo lamangai tu alova amit la son ei chuang lo chuan tran mun ahan siam rem hreta sakei chuan ame vai phevat vat mai Rothuama chu ain ring pen pon kher mai le engkim ma chon turin ataksa le aril ru ain pe ta at mai ma se abe ma sa tu ni chu afin thlak lo ti hria in sakei che thun chu alo saku ser nga top mai ni ma se maktak mai in sakei chuan be tum mel po apumang hau lo mai ame vai pa in Rothuama chu a en reng ringot maya are de nu pe chuan amit la son ma sa tu atang ta nge a ma se Rothuama chu alaron en le thin tho wangin Rothuama tan in thla dul ve na hun le thilti chi alani tlat lo mai sakei chu aron kal hnai ta cher mai le Rothuama chuan mit zim san mai hian alo ena achem phong chu ahum hit nge mai achem phong po ahum het nge mai ma se Rothuama ril ruwa chuan thildang ron lut zok maya he sakei hian tina ta tum lo ani aring ta tlat mai ma se chu arin na ringot chu in nga na chi ani angem ai nai tir zel don nge asa phak vele a alo vai ngeng mai don ti ai ngai tu abuai ta in ngai tu na hun anei tlem sia ma se sakei hian be tum ni se a mel le om dana a hai hau lawang sakei in mishing be donin abuk niama ataksa ti tomin azuan thin ti hrilangai lo ma se chu sakei chuan thinrim mel po pulovin Rothuama chu aron pan nai ani si a ma se munle muna abeile si chuan Rothuama chan chuan mai an chan po atuk kher lawang le sakei chu aron nai zela Rothuama la adin ngain alading reng mai boka hlam ni khatlek anita sakei chuan Rothuama melran chungin poisak nei lo ti hriat faran mai hian aron pan chut maya Rothuama chuan che zai reng rel lo sakei la in zuan ta nge atibi khek lo atopa zong ain din chil chu anita mai Rothuama ma chuan ading ta chhur maya Rothuama chu a chau en ho maya Rothuama chuan sa du po ni se asat phak reng to a pet du po ni se a pet thei reng to ma se chutia ma ti na tum lo na chu ti na big tum lovin a chemlek reng chu ada thlave ta riaya Rothuama chuan hlauna anei lova ma se makati ani sapui ne na han din dun ngot mai chu voikhat ma alo la suang tu ngai lova amu manga tak ngial po alamang chin ngai lo ma se tuna atakin anding dun miau mai si a Rothuama le sakei chu mit khap mi alo hian ain en ngara Rothuama chuan tle min avapan hnai ve hreta ma se sakei chu alo tol hnung ve ngal hrut boka Rothuama chuan engti han ti tur nge po a hrelo anin en ringot mai ni han biak ngot thula omang silova bima se a chhana rin om tlat bok silova Rothuama chuan ataksa le aketin thlengin ngun takin ayan chuak veka sakei ma a thut niam pa chuan local nai te ahan tingota chutia Rothuaman orol han chu ta ka chuan sakei chuan nel mel takhian alei chu in akam sirvel chu aliak duaya
Rothuama chuan a thil ton chu makati em a enge chan ni ang hei hi thil pa ngai le thil ni phung tur ani lo khuarel kalani thiang po vani su ti in angai tu a nuam lo ti na chuan aron tham era ma se eng tin nge ati to chuan ang le kalsan mai turem ni jok chutia angai tu alai tak chuan sakei chu ron kal hnain Rothuama chu aron nek vel ta a Rothuama chuan ngoi rengin alo do topa ma se reivak lawa sakei chu in herin Rothuama chu akalsan tamaya Rothuama chuan a en zui renga akal liam don trep chuan sakei chu ron hoile tin Rothuama chu a en wanga chutia reilutuk lo a in en hnu chuan akal liam ta chuta Rothuama chuan enge ka chunga thillo thlengta hi le ti in a hin ngai tu a mumang te po ang rumina hria voi khatal mule tumin akal liam na lama chuan atlan ta phut maya ma se sakei chu a mutareng reng lo mai enge omzia khoi ange kalta kang Rothuama chuan makati kher mai achan chu sakei chuan khoi lampo panse kalliam na tur hun le hmun a tlat lo achan chu sakei kalna lam kha mual zol pharzau takani si a atlan po in tlan se tlan bo na man tlat lovani ma se mu tu reng om si lo chu Rothuama makti na ti zual tu anita khati zong kha bung kuana chu alo ni le ta a bung som na kanin tong le ngei don nia